Professor Nitea'n tunah hianin thu a sawi anga zawhna leh chhana hun an hmang mek a. Chutah tak chuanin Pu Robert-a, mla zawm takin, Point of clarification a rawn ti chat dawn a ni. Tichuanin Pu Muanpuia Punte in rawn chhang leh dawn bawk. Aw, chutiang vel chu ni chho dawn a ni. Nge an react thei ang. Tichuan sorkar hian a lei sak vek dawn em tih hi kan tum chu a ni. Lei kan tum tih kha amaherawhchu chu sorkarin a lei kan han tih khan sorkarin cash-in a va lei sak dawn a ni lo, sorkar kha i facilitator-ah kan tang dawn a ni tih kha min lo hriat sak leh bawk ula, kan thlai lei chungchangah sorkarin direct-in a lei sak dawn lo. Society leh a leitu turte indawrna karah sorkar khan a facilitate sak dawn a ni tih laia kha i min lo hriat sak se a tha awm e. Tichuan, Aizawl South Free bialtuina a rawn zawhna kha Pu Speaker. Pu Speaker ka zawhna kha please in a chhang kim tlat lo mai a. Sawhthing chauh kha ka zawt lo va, hmarcha a eng leh hmunphiah leh research base in in kalpui em tih kha. Aw, a research base kha chuan theihtawp chhuah chuan kan kalpui zel a ni. Tuna a data kan han collect te pawh engzat in nge ching, engzat nge kan thar kan beisei tih te pawh kha research zawng chuan research base base vek a ni. Chuan kan thar zat tur te pawh kan estimate a, ih a leitu tur te pawh kan zawng mek a, research base in kan kalpui mek a, amaherawh chu research han tih hian hetah a lab stage a research te pawh awm thei ta, kha kha ih khang kha chu kan la thleng em lo va, amaherawh chu kan la ti chho zel turah te pawh ngai ila, thlai dang pawh kha sorkar in a rate a fix tawh a, khatiang ang khan ih lei kan tum a ni ti lai kha. Pu Speaker, point of clarification khawngaihin. Aw, da ti ngaihnawm tho dawn hetah chiah hian opposition in hetiang a point of clarification an rawn tih hi a hit a rawn ti hit thin tih hian play tha leh lawk teh. Lei kan tum a ni ti lai kha. Pu Speaker, point of clarification khawngaihin a pawimawh em mai, kan Horti Minister Zaum tak khan kha a rawn sawi fiah a, mahse hriatfiah ka duh leh host pawhin kan hriatfiah ngai hi awm vein ka hria a. Kan lei dawn, kan lei tih reng lai hian lei tak tak kan tum lo a, a facilitator ah kan tang dawn a ni. A rate kan tuk anga, a rate anga contractor ten an lei thei nih chuan a tha kan ngai anga tih ang chi hi boruak hi a awm ve bawk a. Chuvang chuan khatiang kha lei a ni mi tih kha kan zawt duh a. Tin, grade A leh B tih lai kha chu nia chanchin bul lama kan lo hmuh danin CM adviser zauawm takin grade grade A chin a tih laiin Kan CM zahawm takin Grade A leh B thler chuang loin kan lei ang a tia kha kha chu lawmawm ah ngai ta ila. I sawhthing kha cheng sawmnga ni ta sela kawn a leitu in cheng sawmnga lei khan sawrkhar leh ni mi tih kha kan zawt duh a ni e. Aw, Pu Muanpui Punte ta hian Pu Speaker point of clarification a rawn ti leh chiah dawn. Engpawh ni se, ka react hmasak ber duh chu Pu Robert-a hemi kawr hak te hi a sial reuh khawp mai. Aw, pakhatna chuan tichuanin khami Sorkar ina a lei sak dawn i tih ang khanin an sawi ta. Amaherawh chu Professor Nite khanin a rawn sawi fiah leh zual a, a facilitator ah kan tang dawn a rawn ti a. I ka hrethiam tho ni keimah chuan i sorkar ina khatiang a tih an tum dan kha. Amaherawh chu kha tak kha opposition lampang ina anmahniin beih theihna point kha a rawn ti ve leh chat a. Pu Riliana Sailo hianin hetia han fit zeuh zeuh bawkin ka hria. Ka ngaithla chhunzawm ang tunah Pu Muanpui Puinte-in a rawn khak leh dawn a ni. Silakawn a leitu in cheng sawmnga lei khan sawrkhar leh ni mi tih kha kan zawt duh a ni e. Pu Speaker, point of clarification kan ti leh. Sawrkar hmasa in zu an zuar an tih khan sawrkar in a zuar lem lo, mimal zawrh vek a ni. Sawrkar in a zawrh tir a khan sawrkar in zu zuar kan ti mai a ni. Awle, Minister i sawm ang aw. Pu Muanpuia Punte a ena khatianga a rawn tih keuh kha enge in ngaihdan han Sir, point of clarification a rate kha kan fix tawh a ti bawk a, he house a awm takah hian a rate kha min hrilh nghal thei ang em le? Awle, awle, Minister i sawm ang. A rate a kha Pu Speaker, ka sawi sual ang tih ka va hlau ve. Sawhthing kha chu sawmnga aia hniam lo tih kha a ni phawt a. Hmunphiah kha Hmunphiah chuan a grade A leh B chu awm a nia aw. I hmunphiah A kha za, a B kha sawmriat. A grade kha eng ang in nge Pu Speaker an then dawn? A sei zawng in nge an then dawn a, a chang leh a no ah nge? A variety leh a seng hmunah khan a ni mai. Point of clarification lawk teng. Nge kan Minister zawm tak. Ruling lam aw. Horticulture Minister hi i a market buaipuitu lamah khan a tel tho na chungin i Ka hova market buaipui nih avangin khalaiah khan kan member tena kan hriat chian tan kan duh chu sorkar hian sorkar kal tawh reng reng hian a market hi a lo buaipui ngai lo va, chuvang chuan market buaipui sorkar tharah hian kan han tan nghal a, tah chuan market buaipuitu committee te kan han din chho a, tiang chuan tunah hian sorkarin nasa takin a buaipui chho mek a. A rate te pawh notify tawh a ni a, khang te pawh kha sorkar in kan lo notify tawh kan lo hmu lo a ni maithei a, member te khan kinah copy ka rawn peng cheu chu chu i kan sawi duh a, chulai chuan a rate sorkar in a rate a bithiah ai to lo a ai tlawm a hralh a nih dawn chuan sorkar khan i hma la dawn a, support price te pe in a leitu tur buyer in panel buyer te kan ruat fel deuh nual tawh a tin EOI te kan ko dawn a, chutiang chuan hma kan la a. Thalai kha member ten in lo hriat atan kan duh a, kan Horticulture Minister zawm tak kha a concern lo deuh hlek kha zawhna awm avangin kan clarify nia ka lawm e. A Pu Ruata, Professor ni te a rawn chhan a clutch khawp mai, aw thalai tawngkamin a clutch khawp mai. Professor ni te khanin sawi sual ka va hlau ve kha tia tlemin a tim deuh niin a hria Pu Ruata a rawn ding a, a rawn chhan chat mai a, a tha khawp mai. Tin, Sawhthing grade A leh B kha chu zpm spokesperson khan a sawi chiang viau a, ka channel ah pawh kha react tawh a, zpm office ah intih mualphona rapthlak tak a thleng tiang khanin video title kha ka dah a, ka react tawh a ni. Tichuanin opposition lampang ina ruling an beihna pawh khi point awm tak tak chu ni ve tho a, he lam opposition thlirna atanga han thlirpui chuan amaherawhchu ruling lampang hianin an chhang hneh ve thin khawp mai. Tun dinhmunah rih chuan. A lawmawm e. Le, kan Minister in sawi tur a neih chuan sawi sela i duh tawk dawn ang u. Speaker, he sorkar in a leisak leh leisak lovah khan buai vak lo ila, farmers hnen atangin heti zatin heti zat aia tlem loin kan lei dawn a ni tih kha chiang mai ila tha lawm i le Pu Speaker ka ti deuh va. Khalai tak kha nia. Sorkar chuanin a leisak dawn. Mahse leisak han tih khanin cheng sawmnga aia Cheng sawmnga aia to a leisak tu tur emi agent an hmuh chhung kha chuan sorkar a inrawlh dawn chuang lo niin ka hria. Amaherawhchu ih sawhthing kha cheng sawmnga aia tlawm a lei leisak duhtu an awm hunah khan engrawh aw cheng sawmnga cheng sawmnga tling lo deuh a leisak tu tur an awm hunah khan khatah tak khan sorkar kha a rawn inrawlh zawk dawn niin ka hria ka hriatthiam dan chuan. Mahse Pu Robert-a pawh kha a rawn play fu khawp mai kha. I a lei dan system a kha chu a hun a rawn kal mai ang chu mawle. Pu Speaker min la chhang zui zel thei ang em? A enge kha? Hmarcha leh ai eng kha la sawi lo tlat. Aw chu i kan rate fix a fix ang zat kha chuan i lei kan tum e tih kha a la ni reng sorkar stand chu. Eng zat nge tih kha ka zawhna ni a rate kha. Kan marketing changlam pang khan mir han chan. Ngawi ru lawk khalai kha ni e, nichin khan kan Agriculture Minister zawm tak khan a rawn sawi a, a marketing lampang hi chu subject hran deuh hlek a ni a, e tuna mi kan Minister Horticulture Department changtu hian a zawng a za khan a chhang thei rih lo pawh kha thil awm lo a ni hran lo a, marketing lam kaihhnawih kha chu e a hranpain marketing board an awm tih kan ngaihthlak tawh kha, khalai kha chu i duh tawk ang. Nia, Pu Ruata pawh khanin a ret ka rawn peng cheu a ti reng tunah khan. A lawmawm e, Pu Speaker. Kan Aizawl South Three bialtu zawhna kha ti zawng hian kan chhang teh ang. Nia kha kha Horticulture Department-a Minister ka nihna angin office ka zawm ve leh hei hi engtia hma lak chi nge le state dang atanga kan thlai lak luh te hi tih te kha kan department official te ka sawipui nghal a, amaherawhchu kan department purview a nih leh nih lovah khan kan chiang chiah lo va, amaherawhchu hei hma lakna duhawm tak awm mek a awm a, chutah chuan RKVY hnuaiah Vety College khian project kum thum chhung an buaipui hnuah tun March 2024 khan i sanction a rawn kal hlauh mai a, chutah chuan i a project hming chu Strengthening of Pesticide and Residue Analysis Laboratory tih a ni. Chu chu kan thlai thar state dang atanga kan lak luh te pawh khata test vek theih tura duan chhoh a ni dawn a, a project cost a hi 11.8 crore a ni. Chutiang zat chu an rawn sanction a, first installment ah 2.65 crore hi. hmuh tawh a ni. Chutah chuan a khawl a hmasa ber atan khawl lian pahnih, chumi 2.565 crore atanga lei turin tender an chhuah mek a, hei hi kan neih theih chuan nakinah kan Vety College leh State sorkar te nen mumal taka indawra khang thlai test ngai te kha chu kan la test chho zel turah kan ngai a, chu chu ka chhan theihna ni se Pu Speaker ka lawm e. Hemi Aizawl Vety College pawh khi project an va hmu tha ve, khitiang anga tam 11.2 crore te mi tunah khan khatiang anga tam kha project an hmu a, an rawn sanction tawh leh nghal a first installment. College level atanga khitiang project lian tham lutuk han hmuh theih chu a project ziaktute a project duangtute an fak awm hle mai, an thluak a tha dawn hle mai. Bakah khami project khanin ih Mizoram Mizoram pumpui hriselna, mihring hriselna ah impact a nei lian dawn bawk a, chuvang chuanin kha project pawh kha a bu ka rit a nia nge, a ngaihnawm khawp mai, eng hian play leh lawk teng. Le, zawhna pahnih kan kal ang. Umm, zawhna pahnihna an kal dawn. Ok, tuna kan en chinah chuan a boruak a hot khawp mai. Aw, ka mithlai thar lei sak chungchang Pu Muanpui Punte a rawn ding chhuak bawk. Aw, thil dang kan react leh tawng tunah chuan nge duh tawk phawt ila.